takin ai som ma lu de pa ni lu chu khat lai na te chunga hian masa in min thiat thiam na kan an dil masa ni thiat ta kang khan be sei takin wanin thak takin te pawh ni la som ma pa mai ang khan information te tak mai fiat tak ron sei si khan an lo dong sama chumi awang chuan som le apa chu arwalin ela hian rui se tin tuluk na no siang to a chuan som pa kha som arwal hian tuna hian han ha chuwa mai thei hi ani lo mel ka deuh sia chu wang dar sari kan ti po hi dar ka hian thale mai tai la a chan chu tuna hian thamola kan thalai rual an bok sia tin kan hruai tur wal tam zawk hi luya an bok sia chuan he som heng kim ceremony kan ti zo hian hruai tur wal en lo za thi luinama kal thak le te program om bok sia chu wangin po ni sela som ta kan to chuan ni lo the tiam sela ko than le chu le tu te ko ni dar ka hian ti la dar ka khat khan pun kan po kan ni pha anga yang chuan ti mai la tin helai kan ko thun chuai tu te ne kan an sem ho ba a ko than zong puin a kan ti le mai yang kan ti ya tu thu chu da sabia kan lo thu chu to na kha da ru ka kan ti khan tam tak an thai to do na wang tu na hian kan information mai ka mai ni se kan an ti boka chu helai su chu te dong dok pon kha min lo kha thiam mai ula a that ngat zo tu na kan be sei bang te ani boka chu min lo kha thiam sam ula som hi dar ka ko kha tu ko su takin ko ni to ra kha nei mai ni se kan ti ta ni chu kha helai su te mà đi đâu vậy? Cái là được gọi là cái gì mà, cái là tuồng nhé, đúng nhé.